Hi guys, ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, vawiina kan sawi tur chu scamming lampang maw online atanga hei a tlangpuiin ih miten fake account te siamin thil hrang hrang an rawn ti thin a, chung vel chungchang chu ka rawn sawi dawn a kan topic tur chu vawiin ami chu chung vel chu a ni a. in lo hlawk pui ka ring a ka thalai pui te a bikin hmeichhia maw ka mizo pui te buma in lo awm ve loh nan leh lo awm tawh te experience atang hrang hrang in video hi ka rawn siam a chuanin an inbiak dan te bul tan dan maw eng nge engtin nge an rawn introduce tan dan tih zawng zawng te an inchet na zawng zawng te min rawn thawn tu an hming ka sawi lang dawn lo a. Chung mite chumi te atang chuan mi chhia pali panga an nia mahse mi rawn thawn tut tak hi chu mi pahnih an nia an hming pawh ka sawi chuang lo ang a chung tiang kal tlang chuan video vawiin chu kan siam ang a hei bum dan an message a an koh chhuah hei ih an number an neih dan vel te leh umm an account ah khanin hmeltha deuh deuh picture te kha sap hmeltha deuh deuh te kha an dah ta hmeichhe tan kha chuanin tlangval chhe lo taka han biak te kha chu a nuam dawn lutuk a ka dem chuang miah lo nih chu mahse umm. Vawiinah chuanin kan lo him zawk zel nan leh mi buma avang te a ih rilru hah tak kan lo awm loh nan chuan hmeichhe pakhat ina a rawn sawi pakhat phei chu ih ka tawngtai tawp a tih a chhan chu eng nge nakinah pawh an inchetna te an inbiakna zawng zawng conversation zawng zawng kha ka rawn ti lang dawn tho a mahse a rilru hahna chhan zawk kha chu thil an rawn thawn tawh si khami. Pawisa lo pek ngai tiang vel te kha ania a tam lutuk a kan topic hi a hran mai ang u sawi vak ta reng pawh ka hre lo lo tan tawp mai ang u pawi ka ti lutuk a ka vei em vanga video hi rawn siam ka ni aw. Tawng te lo lang deuh chuan min lo hrethiam lo in hnuai lamah naupang ho an rawn leng a a lo bengchheng deuh hlek anih chuan min lo hrethiam dawn nia aw aw chuanin keimah ina ka phuah chawp leh khatiang kha anih loh vangin min rawn hei an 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 story min rawn hrilh message sei tak tak min rawn thawn te kha ka rawn chhiar chhuah pahin ih chumi fake account mipa rawn lang eh rawn ti thin tu te pawh chu ka lo display ang khatiang amah kher lo pawh khan account dang te pawh midang in lo siam thei khang ah khan kan lo fimkhur tlan nan ih inzirna zel ania leh a bakah umm. Hmeichhe pakhat chuan ti hian min rawn be hlawl a nih chu, U Jess thil ka zawt lawk thei che ngem? Tianga UK, US vel atanga Mizorama thil an lo thawn hian anmahni in an chawi thei lo a mi? A receive tu ten an chawi a ngai mi lo tia ka lo chhanna chu tiang hian nia. I message han type vak kha har ve vangin ih voice note kha ka thawn ta char char a ka play chuang lo ang a tihian ka lo chhang a keimah chuanin e thil thawn dawn reng reng hianin pawisa kan pek phawt a ngai a a lem a nih chu ka lo ti nghal ringawt a chu nula fel tak mai a hming ka sawi loh tur chuanin tihian min ti a u Jess min hnem char char a ka rilru hah dam sawng sawng mai ka rilru hah lutuk a a tia chuanin ih chu pa chuanin hei thil a lo thawn tawh te ih a thawn ang deuh khanin hei a parcel eng nge a lem te pawh ania nga a loh pawn a neih sa te pawh kha a ni maithei a ha thawn ang khan a thlalak te kha chuan hei ka lo thawn tawh pawisa lo pe rawh sing thum sang nga lo pe rawh kha ti tawp a nih chu nula tan phei chuan sing thum sang nga kha chu a rap thlak lutuk a pek tur khanin chuan a rilru hah lutuk kha a tawngtai ta a. Lalpa min pui rawh ka ti tawp a, a ti nih chu maw ta han ka tawngtai a tih chuan ka rilru khan i lo lang ta a u Jessie zu zawt chhin teh ang a ni sap ramah ten awm sia min rawn tia min rawn bia a chuanin umm ka lo ka lo hrilh tak ang khan a rilru hahdam sawng sawng a ka tawngtai chhanna a ni hi tiin ka inthlah liam ta a chuanin hei Ih text hrang hrang min rawn thawn an inbiak tawhna te a bul atanga rawn biak dan chutianga han ler a han biak vel kha chu a nei chuang lo ta anih chu chu pa pawh chuan hei i chhe lo tih vel kha ani chuanin English inzir nan te leh a lo chhe lo ve te pawh ania nga khang ah kha chuan an dem awm lo hmeichhia nih chuan hmel tha deuh min lo biak te kha chuanin han biak te kha chak awm ve dawn ka dem miah lo che a mami nang pawh maw ih lo en anih chuan mahse ih i lo Min rawn share duh hrim hrim kha ka lawm a, chhan chu Mizo thalai naupang hmeichhia pawh ni se, nula te pawh ni se, tleirawl te pawh ni se, lo puma an lo awm ve loh nana tianga video meuh ka siam a ngai ta hi ih nangma chungah pawh hian lawmawm ka ti zawk phian a, mi tam takin tawng an lo awm a hmannia community a ka post tawhah pawh khanin an lo tawn thu te leh pawisa an la pek hman loh thu te an sawi a, chuanin umm. Tikhan an inbe chho tan ta nih chu an inbiak chhoh khanin ih pangngai deuh khan an be ve ta chuan whatsapp number kha in dil ta nih chu kar khat vel an inbiak hnuh khan chuanin chutiang nana te chu ti khanin ram hla an tho tho a inzawn chhuah ngaihna a awm dawn chuang lo a ti khanin number te chu an pe ta a mahse chu pa chuanin khan hei thian ang kha chuan a be ve reng tho a thil tih te kha a rawn sawi thin a hei charming deuh deuh khanin maw i hmeichhe hmeichhia bialpa te han neih loh phei chuan lo care tu han neih kha chu a nuam ve hrim hrim a chutah ram ram dang U_K number hi ni tlangpui ta mahse number te pawh kha an han google a chu naupang nula chuanin mahse U_K chu ni ngei mai mahse tlangpuiin tiang vel scam ti tu te hi chu an fing khawp a mi rilru hneh theih dan te an hria a chuanin tiang khanin number a inpek chho a inbe chho zel a ni tin pangngai tak khan hei rinhlelh awm loh tak khan an be chho vel ta a mahse a hnuah khan e thil ka lo thawn duh che ih in address leh i phone number eh in address te min lo thawn la a ti ta i hming te nen hming pum te nen kha a han ti ta a zu thawn ta a thil kha a thawn ang deuh khanin hei an awm vel ni chu ui vawiin chu kan chhuak a i thil ka va thawn a ka buai lutuk tih vel te khanin mahse. A thawn zo kha ti hian a rawn ti ta a, E, thil ka lo thawn che kha, i pawisa i lo chawi ngai a, pawisa an la duh lo a tiang zawng khan rawn ti vel kual awih awm thei ang ber khan a hre lo tan phei chuanin ui ha ni dawn tak ang a, thil la thawn ngai lo tan te pawh maw a ni ve theih lut tawh a, ka dem miah lo a, chuanin ih pawisa pek ngai kha rilru kha a lo hah lut. tuk kha ni ta chuan keimah han block hmak rawh ka ti ta block ta a account hming sap hming te khan rawn nei dawn nih chu kha khan inlo fimkhur ngai a state danga mi zawk min rawn biak dan tunah hian kan sawi leh dawn a ani hian thui takin message pathum lai min rawn thawn a a hming pawh ani pawh kan thup tho ang a ih englo an khua te pawh kan thup tho ang a mahse mizo tho a ni a bumna lo tawk ve tho ania tunah a story min rawn hrilh te ilo chhiar chhuak ang u aw inlo. In enfiah tiang ve tawng in lo awm nih chuan block hmak ang che u aw tuman thil kha a rawn ti ta nih chu chu nula chuan social media ah kan inbia a mah chu U_K a doctor angin a insawi a chuan nitin hian call leh text in min lo bia a ka lo ring nghal tawp a Pathian thu a hre lutuk khan min ti thlamuang tawp mahse hun a lo kal zel a ka address kim chang min dil a ka pe ta a. Tah chuan ka lo kal ang in ramah te min ti a, kar khat hnu velah min rawn text a, kan ka hei a taxi a then hi chhiar har ka ti deuh hlek a, ih englo state dang ami anih vangin mizo tawng hi har ka ti deuh hlek a rawn ti hrim hrim a mahse hei mizo tawng thlap chuan rawn type vek tho a, chuan kan shopping dawn kha a tia chuanin ih ka free a vawiin chu hospital ah ka kal dawn a lo tia a shopping zawh chuan min lo bia a. Ka rawl lutuk vawiin chu shopping mall velah ka kal a, i thil tur ka va lei a, a tia, ngati nge min lei sak huai a tul lo asin ka ti a, i gift a rawn ti ta a, ok gift a nih meuh chuan ka tia chuan next monday ah a lo ni ta a, message vel i dawng em email ah a rawn ti a keipawn ngaih tha takin aw ka tia, i tih tur. I thil tur a lo thleng vat dawn nia, tracking ID pawh ka nei thlap avangin ka ka track ta a, a chhungah khanin ih iphone twelve leh thirteen nge ka chiang ta lo a, ipad te jewellery man to ang chi leh thil dang dang 21 item 21 khawvela thil man to changkang ang chi hi a ni deuh vek. A ti chuan maw chuan after two days ah chuan a ti ni hnih hnuah chuanin ka trek a Delhi airport a awm tawh angin a inziak a chuan call ka eh hemi lai tak hian ka sawi zawk ang a khatia a han trek tak ah khanin umm. Hei hacker englo ih eng nge ih mi bum hrat ho chuan an thiam em em chu a lang ve vek a ih internet khan thiam em avang khanin engkim kha dik thlap ang khan a lang ve tho nih chu maw bum thiam ho tan kha chuanin chuvangin Delhi ah airport a awm tawh ang khan chuan a lang reng a nih chu chuanin umm call kha ka dawng ta a chuanin call kha ka dawng ta a tih chuti chuanin ih. Custom vel te hmelhriat hrang hrang a neih kha a zube kual ta anih chu chu nula chuanin chuanin ih ti hian an lo ti a e tiang hi chu ring suh dawt a ni ang tih vel khan exercise a hmelhriat te ho te pawh khan an lo hrilh a chuta tang chuanin ti hian a rawn sawi a ka rilru ka siam fel a ka thil kha lo sen tak tak lo tih ka ring tawh a pawisa hmuh nan an lo inkai kung vek ka ring tawh a chuan reilo te hnuah chuan custom nu chuan hun ila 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 rei lutuk a kan lo thawn hman lo pawisa lo thawn ngei ngei rawh tih khan min rawn pressure ta vak mai a pawisa ka nei lo a gift a nih chuan gift angin awm mai se ka tia. 25 atangin 20 in an rawn ti ta a, a hmaa sing hnih sang nga an tih kha sing sing hnihin an rawn tla hniam vel rawn discount ta vel chu awih awm loh tawp ta anih chu ka ring ta lo a custom nu hnenah khan mi in gift min pek hian pawisa ka kan pe ngai lo ka ti ta a, in duh chuan iPhone, iPad engkim a chhunga awm te chu nei mai ula, customer pek tur ka nei lo ka tia, chu pa bawk chuan min lo call a, khati khawp khan i tan ka inseng a pawisa te chu lo ngaihtuah mai ta che a tia, kei khan la kir leh mai rawh a buaithlak gift min lo thawn tawh miah suh ka tia, ka lo trust loh che a chhan chu a thinrim lutuk a min be tha ngam tawh lo. Enge helai taka sawi hi ka hrethiam lo thlalak te hi enge a lem a ang ka tia tih tumna te pawh a ni maithei a ka chhiar a inziak dan khu ka chhiar thiam chiah lo a Mizo tawng chu ni mahse chuan ka thinrim lutuk a ka be tha min be tha ngam a thinrim lutuk khan chupa chuan rawn be tha tawh lo nih chu tiang vel kha an ni ta a nih chu maw. Chuvangin kan fimkhur hi a ngai ka tia khang tiang ang ih mi ina bum theih a in awm kha in mawl ka ti lo va ih hei nge beiseina nei thian siam duh vang te tiang te pawh khan thei a leh heng tiang scammer ho hianin ih mi rilru hi an hre thei maw tih mai tur hian mi hneh dan te hi an thiam a chuvangin lo fimkhur ula chuanin. Comments a hmanni community ka post ah pawh comments thenkhat ka hmu a e keipawh ka tawng tawh mahse umm pawisa chu ka pe hman lo tih te kha tam lutuk a lo la hre lo in awm tak khan he video hi in lo ngaihhlut ka beisei a in lo hmang tangkai ka beisei a chuanin nikum kha ni tain ka hria sanghnih 21 khanin hmeichhe pakhat pawh khanin min lo bia a min pui rawh a ti chang chang a mahse ka tan puih ngei na a awm lo a a chhan chu khatiang scammer te chu engtin nge kei ih mawl ve lutuk khan ka ti thiam dawn loh hrim hrim a an ni chuanin ih engkim kha hei an in link vek tawh a nih chu ih mi pakhat chauh thil tih kha a nih tawh loh avang khanin ka tih theih kha a awm vak lo a ka puih theih loh nu pawh kha i hming pawh ka hre tawh lo a min lo ngaidam la bakah kan pa kan sawipui kha a phal lo a. Nikuma puih min rawn dil nu kha chu pawisa lo pe vek tawh anih chuan pek zawh khan engmah thil pawha dawng si lo a, a pawi ka ti lutuk a pawisa ih chhungkaw chhungkua thenkhat phei chu harsa deuh phei chuan kum khua a ih kan kum tluan kum khat kan ei hmuh ang vel kha vawi khatah mi bumah khan ka pawisa kha thlawnin kan han pe ringawt ania a uiawm duh lutuk a inhriat reng tura ka dah hma ka lo chah duh cheu chu Mi hianin thil hi a thlawnin min thawn dawn lo a ni tih hi kan hriat a tha a, ih bialpa te pawn ih sweety supari man tak ngial pawh min pek duh lo lai a, khatiang hriat ngai lo te pawh in maw ka lo tawng tawh a ni maithei a ka sawi ka sawi kai lo mek a sweety supari man tih chuanin a tlawm lutuk avang zawk a rawn sawi example mai mai nia ka rawn fiamthu zauh a, hriat ngai miah loh vawi khat thla khat pawh la biak mang loin a. Thil gift tam lutuk iPhone te iPad te tih vel rawn thawnna tur cheu kha a awm loh hrim hrim a, chuvangin lo him ula khang tiang ka thil ka thil rawn chhiar tur kha ui ka hmu thei lo a ui battery lo low daih a ni hi laptop hi ih chu chu. Khang tiang ho thusawi ang zawng zawng kha chu engmah a ni lo ih Alexa te rawn ti dawn nih chu maw John a te pawh rawn inti ang va bengchheng ve close daih ang aw chuanin Tori te pawh rawn ti ang Jessie te pawh rawn ti ang mahse fake a ni maw a chhan chu tumah khanin gift kha thlawnin an pe dawn lo chu an rawn bia ni chu chuan lo be chhe lo ula maw in duh leh lo bawl vel ula Mahse, gift ka lo thawn dawn chauh an tih chuan e ngai lo, mi mi hmelhriat loh lakah gift ka la ngai lo tih tur. Sap ramah chuan tiang hi an la duh lo hrim hrim a, a bikin hei bag te ui ka bag min airport ah te Mizo chu ui ka bag hi min lo ven lawk te ka han ti ta a, sap ramah chuan khatiang kha. miin an duh lo a, a chhan chu bomb te pawh a lo ni thei a, an lo kal sawn daih thei chu chuan thil hlawhawm hei eng nge ih dan in a duh loh ang te ni thei a, an tlan bo daih thei a, engmah kha i buai na i tawk thei chuvangin tiang velah hian hnam dang ho chu a inhnam hnawih duh ngai lo a, Mizo chu kan tlawm ngaihna avang te hian leh mi tanpui te kan awlsam avang hianin kan Mizo pui te an nih loh pawn tu pawh hei tanpui min rawn dil te chu airport pawh ni se khang tiang khan kan pui hreh lo a mahse lo fimkhur hi tha tawh a hma te pawn in hria a kha table tennis khel thin tlangval te pawh kha kan Mizo pui te ngeiin an bum a zel te tan phah kha maw khang tiang khan ih tun ang laiah chuan Mizo ngei pawh hi ih mi bum tum reng reng te pawh an awm a Mizo lo te pawh tu pawh ni se khang tiang kan fimkhur a ngai a mi rin lutuk te hi a tha lo a ni tih kha ka lo chah ve duh chauh a in lo hlawk pui ngei ka beisei a ka channel hi lo la subscribe lo a nih chuan min lo subscribe sak ula chuanin ka birthday video kha in lo la en lo nih chuan hei lai hian ka lo ti lang bawk anga in lo en ngei ngei dawn nia aw in vaiin bye bye vek ule.